Hlim taka nun i hman duh chuan heng thil panga te hi inthunun tir hauh suang che. Pakhatna, i hun liam tawh. Pahnihna, midang ngaihdan emaw thlir dan. Pathumna, mahni tling leh tha tawk lova inngaihna. Palina, inleichinna. Pangana, pawisa. Pakhatna, i hun liam tawh emaw i hun lo la thleng tur khan i nun tibuai suh se. I chungah eng thil pawh lo thleng tawh mah se i liam tir mai tur a ni. I hma lam hun tichhe lo turin hun liam tawh a i natna te chu kalsan la, i hma hun eng tak hliah tir lo turin i hun liam tawh a thim chhah tak te chu kalsan rawh. I nunah thil duhawm lo tak thlengin thinlung hliamin emaw natna nen kalsanin awm tawh mah la, kha kha i tawpna a ni lo. I hun liam tawh chhuikir leh pawh a sawt chuang lo. Hnehna i chang duh a nih chuan kalsan mai rawh. Phuba lak duhna rilru i nei erawh chuan tuartu i ni reng zawk ang. I chak duh tak tak a nih chuan i hma hun siam that tum zawk la. Tunah hian hma lam pan nghal rawh. Tun hi i hun neih hlu ber chu a ni. Hlim takin hman tum zawk ang che. Pahnihna. I nun i hman dan turah khan midang ngaihdan leh thlir dan kha ngai pawimawh teh chiam suh. Thil eng emaw i tih dawn apiangin zawhna in zawt hmasa thin la. Engvanga ti nge i nih? Midang ngaihdan i ven thawn vang nge nangma duhna vang? He khawvelah hian midang lam bik nih i ni lo piang a, i nihna leh i ngaihdan a nung tur khan i tling tawk. Nangmah a chakna awm chu rawn ti eng zawk la, mi tam tak kawng entu lo ni zawk rawh se. Pathumna, tling tawk lo leh tha tawk lova inngeihna khan i nun khuah khirh suh se. Mahni inrin tawkna nei la, tha tawk lova hrilhtu che i ngaihtuahna chu ngawi turin hrilh rawh. I inrin tawk phawt chuan he khawvelah hian tih theih loh a awm lova, i neih theih loh thil emaw i nih theih loh pawh a awm hek lo. I rin phawt chuan thil theih loh hi a awm lo a ni. Ti theia i inngai a nih chuan ti thei lova inngai te aiin i chungnung sa tihna a ni. I nuna harsatna lo thleng te hi an chhia ni lova chona thar anga i hmachhawn thiam phawt chuan engmahin a tibuai lovang che. Palina, Inleichinna. Inleichinna dik tawk lo hian mi tam tak nun a tichhia a. Midang ina kan nun tifamkim tura kan ngaih tlatna hian mala min hnutchhiah hunah kan natpui leh thin. Hmangaihna hi a dik tawk lo ka tihna a ni lova, a nihna takah chuan hmangaihna dik nena inleichinna siam chu duhthusam a ni. Nimahsela, hmangaihna i vanduai a nih chuan hei hi hria ang che. Mahni chauha hlim theih hi hlimna tluantling zawk chu a ni. Pangana. Pawisa. He thil hi khawvel mi tam zawk chuan hlimna emaw tiin an thlang a, an nun hial an chan phah thin. Chu mi avang chuan pawisa hi sual a ni ka ti hauh lova, a that lohna lam ka sawi hek lo. Ka sawi tum chu i duhthlannaah khan pawisa in nghawng a neih tam lam i ngaihtuah zawk chuan duh i thlang sual favang. Dik leh tha nia i hriat zawk kha thlang hmasa la, pawisa chuan a rawn zui ve mai ang. Chuvangin nun hlim taka i hmang duh a nih chuan i zalenna zawng la, khang ka rawn sawi tak te kha inthunun tir hauh suang che.